sela hian pu roi sela ten vok farm milo en puro video win milo ti sakten the hei vok pakhat mam thareng mai an vok farm ani a hei hei la lo tling mai chun ni lo thei top la chu chun ngai don ni na lang hei la vul pun fe chu kum fe chu la ra la ngai don tin kan lo tling an ti view na hian no le tuma kan video tan chuan thang thar thang he thar je la nge ni mi an changkang thowa suan na te hi nge chung kwa tun ma nge kan pi le pu te huna po lutan ma lu chum ban chum an tiang kha in sam te ati hunai khan nge ni tun lai thana phe chun a thlak tam tak kha tur kha nge an mol wang me khani a chuting che chun ta tlema hunang kal do po chung ko tam tak rak thlak tak tak a kan ngai te khotlang na nge rak thlak tak tak a kan ngai te po thang lo thar je la an thla te zel a te an chuan te hun an kal je la an changkang tul tu la nge sual kha tun ma an nu na kha pai lek na kha thau ve thei zel to tu na ya thang thar le zel huna phei ton chuan akal le zel a phei chuan nge chung ko tam tak sia kha dang lam thei don to ni hin a ria do chu chang kat na hi nge kan ria ram buai ram indo bur chu ram fing kan ngai ri thei meu lo wang USA te kan ria khowela ram changkang ber ram ro pui ber ani ti kan khe thawa a thei ram den ka do buai hi an du lova adam thei ang ber ti le kal pui zel hi an tuma ting che chun mi an fina an nge ni an changkan na chuan nge do buai thanom kho beng in hau buai kiang te kha an du to lova za thlak le a thlak a ngai nan nei to a ting zel chun thang thar thau zel nga thiam na te fin na te sang thau zel nga nge chung ko tam tak zia kha pai bobin om zel thei don ni hian a hriat chawa chu toy te gan tere ba le no se ka channel mi tam to mi subscribe sak to ko long min la subscribe ba to ko min subscribe je turun kan ngen tak mai chu ni